An complex ah hian hei karate te contact sports a ni ang karate taekwondo wushu ah vai nia ka thleng lo khawi ber nge an tihna hmun an nei a an nei tha khawp mai boxing a awm bawk a ah basketball court pahnih a awm thin a tennis court an dah ve ve a mahse pakhat kha basketball court an let mek a chuan he lamah hian ah volleyball volleyball court hnih a awm bawk a ni inah hnuai lamah chiang zawk in a rawn chhuk thla chhin dawn a nia chuan hemi court pahnih piah sawn sawn laiah sawn tennis court tho a awm leh bawk a ni chuan pawn saw saw football leh jogging tih velna a awm bawk a chhung hi hei light system a tha khawp mai a ac ah ac vek a nia court hi basketball court te badminton te ah chi hrang hrang multi purpose a ni a tunah pawh basketball court hi pathum a set thei a amaherawhchu a lai hi hei official te leh Ceremony neih nan han hmang ta nia tin court pahnih pathum pawh a set theih a chuan lian tha hawm hawm khawp mai a thutna hi a chung lamah chauh hian thutna an siam a tunah rih chuanin inkhel lo tur chu floor ah hian awm an phal lo a official emaw nu leh pa te emaw ka ti ang chi loh chauh loh kha chu ahh an nei tha khawp mai hmun hi dang pawh a rawn ti zel thin dawn nia. Ching hmun hi a lian khawp mai vawi chu training an awm lo ve tlat a nih hi hmanzan kha chuan hmantlai kha chuan. Training khan lo awm a tennis court a lo awm bawk a chuan hetah hian a awm leh bawk a tennis an luah hneh khawp mai hei tennis court basketball court thin kha nia tennis court an let a hei hi chu basketball court ah an lo rin thuah thung a tennis hi mahse hei tennis court hei hi junior a nih ka ring a a zim bik heta mi hi a piah ami hi lian bik a chuan volleyball kha pahnih kha a awm ta a ni chhuak chin ang chiah tah sawn. Exercise lak na ang chi he tlan na ang chi deuh te an awm a ni an tlan suau suau mai hei an awm ang reng khawp mai tiang ang sport center tha an nei hi hei tennis en pawh a thutna tur a awm phei vek a net hi a chhah ang reng khawp mai a en tu tan pawh tennis kha tui takin en thei ngem aw ka ti hial a ni hei zanah eng tha khawp mai zanah kan khel a zan khat kha he lam lamah hian light tha tak a ni helaiah hian hei cricket pitch cricket pitch pathum a lo awm a cricket pawn hian practice mek a an nei chi kim khawp mai hei sport complex chuan sawtah sawn a piah erawh aw badminton aw balle balle. Badminton an lo khel bawk a ni. Basketball hoop hian a chhuat chu ti chhe ve nasa hle ni tur a ni. Khawk nasa dah chhan nei that a ngai dawn viau a ni. Purpur te pawn an lo siam ve anih pawn hei a dah chhan tha taka a siam loh chuanin a khawk duh dawn a ni. Volleyball court kha a nia. Ruah rawn sur deuh lek a tui rawn tling nghal pap mai a ni. Hei an stadium kawt I mean an sport center kawtah hianin ehh party khawta ih lungdawh Aizawl lungdawh kan neih ang kha a hnuaiah leh a chungah park thei a a hnuaiah an dah phawt a an elevate ang chi kha hei a lo awm teuh mai a ti hian tam tawk hi heng te pawh hi Mizoramah hian kan mamawh tam leh zual a ni Aizawl lungduh lungdawh ami kha chu a tlem mah mah hei a awm phei tluar mai ti hian. Ih heng te hi eh kan sport center hmunpui ah lammual te leh ah hmun hrang hrang ah pawh lian te hi han awm thup mai se motor hi a tam leh tam leh zual hi an park leng dawn a ni an sorkar chak tak te a zpm sorkar a ni emaw congress sorkar a ni emaw mnf sorkar a ni emaw bjp pawh eng sorkar pawh hian kan ram hi hmangaihna tak takin i hmangaih teh ang u toilet. Ah chuan hei ka va lut ta ngei mai a an zun in te hi hei spotless rang lo reng reng chuan amah in flush thei kha ania chuan hei an toilet te hi a fai em em mai a ni chu chu an khawpui smart city toilet kha a ni ta tah pawh hian hei sink sila tur tha tak a lo awm a chuan hand dryer. A lo awm bawk a, an a pawnah hianin kan chhuak a tawp ve tho a ni. Hian hei a pawn chu a tawp ve tho a ni. Tichuan a chhung kha a fai ta em em mai a, tunah pek khan pawisa ka la chawi lo leh nghal a, heng te hi kan ramah kan nei ve thei reng a ni. Tawp pawisa chawina hmunah pawh kha ai tawpah khan kan inthiar thin ta a ni a, chuvang chuan hei an smart toilet chu ka han hmang ta ngei a, a lo smart khawp mai. Piah lawkah fair ang deuh an lo nei a programme. Burger King ni lovin Burger Sing a nia Pizza Hut ni lovin Pizza Hub a ni bawk a eee teuh hlawm khawp mai a tui ve tho chu ka ring a ni chuan hei ti hrang hrang a awm a saw tah sawn lo zai luih luih bawk a aw saw tah sawn dosa a lo awm bawk a eee saw saw eh antique furniture ang deuh deuh pawh a awm a kan kal zel dawn nia pet hawn a van chak awm a tlawm dawn ngei sia aw center carpet ho saree vel ka phei leh put a aw kan zoom ang a led wall saw an han neih len zia saw an budget a sang viau a ni ang khawi zu vel ni awm tak a ni a hei chuan led wall saw a lian leh mai mai khawi coat vel a awm bawk a programme eng emaw tak chu an hmang a ni. Vawiin chu butter chicken han test ve leh dawn a rice nen butter naan nen. He tlai mi eng eng te chuan ka hre lo a. Chilli chicken gravy. Saw kan rawn ti zeuh zeuh ang. Aw Lal Romawi a a tui dawn em Lal Romawi? Tui dawn khawp mai. Tunah hian hei shawarma, french fries, rice, Chilli chicken gravy. Chilli chicken, butter chicken, naan kan kal kual ang. Eng nge ei? A tui tu kha pawh Pirozi sang lian hi aw. Eng nge nei hlawm hi tawng thei tawh lo mi a tui tuk a an te chu tawng thei tawh lo Rafael eng nge Robert Robert Romawia tui khawp mai tui ti mian mian kan manager hian vawiina kan lunch min treat tu hi sawi se Pirozi sang Rosangliani Kawrne Sangzawla nupui Mission Veng a ni. Umm a thei thei kut vek ang le. Umm a tha e. Basil Cafe ah an awm ve thung a, tunah hian kan her kual lawk a, mi ti lam vak hi nuam lo a, tah hian kan awm mek a. Zanin chu a lo awl ang reng viau mai a hei food review kan ti leh dawn a mahse kan ti zung zung tawh ang rei tawh lo ang tawi teng a ni tawh ang. Aw man chau sup. Thei thei lo awm. Tlem te lo awm. A tui tuk a kan lo review hman lo ni e. Grilled chicken steak ka order a chuan ani hian fish a han ei leh phawt ang a tui tur a ngai ang. An grill chicken hi a tui khawp mai a ahh mashed potato pawh ka ka chuan tui ka ti a Chris hianin fish a ei a fish kha eng nge ngaih dan A hang khawp mai seasoning pawh a tha khawp mai chuan rice saw a tui ti bawk a tui bawk chuan an side vegetables hi broccoli leh carrot leh ahh bean leh mushroom bean leh mushroom te a ni a tui khawp mai hei pawh hi. Coffee lampang a rawn ti leh ang khin deuh a. Mocha chu a rawn tleng a, ani hian cappuccino a order a. A hmel atang hianin khu star a rawn siamna hi syrup a rawn hmang nghal a. Engpawh ni se kan in thin anga mahse a hmel atang chuan beisei chu sang vak tawh lo tih a hriat nghal a ni. Hei ani cafe nei pawhin nui kur kur tawh mai a lo nui tawp a. A tui leh tui lo in mama in lo nui tawp tawh a ni. Ka khaw mai. Tui viau tur a ngai ang. Chu sei tam lo mai ang. A average a vantlang hetiang Mizoram ah pawh thiam an tam lutuk hei chu. Hei pawh a changtupa hi an in zo thei lo a tui vak lo niang. Hei erawh chu tui kan ei zo e. An coffee kha tlem in a lo dik lo deuh a saw an zawt a tih dan tur bulah hi bulah hian tih dan tur machine siam dan tur a hrilh mek a nih hi temperature thlak dan tur te engkim eh lava zan lo ni ve leh kher kher bawk sia eh an va check ka va check sak a nih hi. Ah tunah hian hei flat white a try leh a a burn tho tia coffee machine chu va check a en za maw lo awm a in degree ah maw lo awm a za 20 a lo awm a za 20 a lo awm a sang lutuk a burn lo thei lo lo nih chu an lawm tawh viau ang tunah chuan no zawng zawng pawh sa vek a lo awm Krista bulah Sar tawp ten kan kai man futsal leh mi chen an ti an dil a nih hi hei. An dil nasa khawp mai aw. Futsal leh pool chu khilai ngei ngai dawn ni. Chhungkhat chhuak chu hriat deuh lek hei an duh an thil duhin ang tlat. A pute an ei puk a pate an ei puk puk a a tah a tupa in lo ei leh puk puk bawk a. Chuan hei vawiin kan last meal a nia. Kan last meal a ni thei maithei inkhel zawh kan haw kan ei hman chu kan ei ang a sawtah sawn a awm bawk a. Overall nakinah Mizoram House ah an experience kan rawn la kual ang kan rawn kawm ka rawn kawm vek ang vai hian aw tunah hianin hei Delhi lam kan pan tawh dawn a Punjab kan hneh zo chiah a in refresh zuai a thil pawh ei lovin kan tlang a bus station ah kan awm mek a ni a tunah hianin hei kan thil kan eng a lunch kan eng a chuan Delhi lampang kan pan dawn a ni bus station hi ka han la nge a lian khawp mai tihianin saw ang kual a awm a phone call lo kal vai kan duh tawk lawk ang.